Chibai kan buk a che u, in zavai an chibai ule. Zaninah hianin kan chhungkua kan hlim khawp mai a, a chhan chu hei kan nau Jacob-a chaw lo ei a, Jacob-a chanchin kan sawi dawn a ni zaninah hian kan kawm dawn a. Ani hi tun hnaia Mizo tlangval ah hlawhtling ti mai ang, kan chhuan vawr em em a ni, kan nau a nia. Tawite kan sawi hawng lawk ang a, engvanga chaw eipui, engvanga kawm nge in nih in lo ti mai thei a. An in hi kan luah thin a ni, ka tlangval lai zawng zawnga i khan ti mai ang, an in kan luah thin a, tichuan nupui ka neih hnu erawh chuanin kan luah ta lo a, tiang vel chu ni kan inpawh khawp mai a, naute anga min en a nia, nute phei chu a pi te min hmangaih em em a, min duat em em a, chuan hun a lo kal zel a, Tun hnai nikum kum 2025 ah khanin UPSC hnuaiah Combined Defence Service Examination kan ti ang maw? I kum 2025 ah khan hlawhtlinna rawn chhar hlawl mai a, hei Defence Service Mizo zinga kum rei tak hnua kan neih leh awm chhun ti mai la kan sawi sual lo ang a nia. Jacob-a hi tlangval fel Tlangval bright a nia. Chuan a chanchin kan hriat khan Christmas bawr velah khanin ka han chibai vang vang a ni. Ka han chibai vel a, ding lamin tawrh ka inchibai ta. Aw, chuan hei vawiinah hun remchang kan nei a, chawiah ka sawm a. A nu erawh chu U Hmingi hi a a lo nuam sam chiah lo a, a lo kal ve hman lo a, mahin chaw rawn ei a. A pa te tho kan nia ti mai ang, a pa tur te kan nia. Chuan hei kan chhungkua pawh kan hlim a ni. Chawi lai ten a tetei te au Gaby te ka ti vel. Bawihtei te nen te an inkawm vel a, kan hlim hle a ni. Zirna lama mi hlawhtling a ni. Zaninah hian chhungkaw tam tak khan kan fate enkawlna kawngah te hlawkpuina hlawk kan hlawkpui ka rin avangin Hetia chaw a rawn ei hi remchangah lahin khun khan si loin hlim takin rawn kawm chhuah ka tum dawn a ni. Tichuan, hei chhungkaw he lawmna deuh kan nei a, kar hmasa khan ka awm loh laiin tunah pawh amah pawh ka la hre lo, a a taksa engtin nge awm pawh ka hre lo, a sam a sei em a sam a tawi em pawh ka hre lo, Puma hmuna an tia Chanmari Axis Bank hnuaiah sawn a ngawrh aw, WhatsApp ah khan kan en lawk aw. A dawr hming kha duh vel lo awm takin umm Puma hmuna dawr hi G-code CNC machining a nih hi Chanmari below Axis Bank maw chu chu a ni tawp mai a ni. A phone number pawh ka dah ang enge kan tih chuan hei hi a rawn dah hlawl mai a hei. Kan in thar kan luah nia kan fate ken ka Bible chang duh em em mai, Psalm 37 na changa i awm dan tur chu Lalpa chungah nghat la, amah chu ring la, amah na ti vek ang tih tih kha rawn siam chhuakin Malsawma photography logo nalh deuh mai, keima logo tho kha rawn hmang si hianin min rawn present hlawl mai a, ka lawm hle mai. Hei hi ka rin danin Pawisa ah chantir ila cheng sing khat sanga chuang man a nih ka ring a. Vietnam ah chuanin i billion a han kai mai thei an pawisa chuan maw khatiang vel kha a ni. Vietnam ah khan an pawisa kha sang lutuk a ti khan. Chutiang khawpa min duhsak tu a nih vang chuanin ka lawm em em a, in lo dawr ve dawn nia. Hei kawpa pawh hian nichin khan ka tar lai khan a lo hmu a. Kan tih tir ve thin tih engin tih tir ve thin. I trophy ang te kan siam tir a ti hian wood carving in chuan nichin khan a sam sei nge sam sei lo te a sam a sei. A ni maw? A takah ka la hmu lo a takah ka la hmu lo. A ni tak chu a. Chuan a duh kha chuanin entir nan hei mai chama thu inziak maw min hriat reng nan hei hi ti thin rawh u tih ang chi te pawh kha An siam thei a ni awm e. Chuan kawngkhar bianga tar tur hming te, name plate te, tin tar mawi tur thil hrang hrang trophy te kha an siam thei a. Hei kan in satu, min sak saktu ti mai ang kan rawih Pu Peka, Woodland Hills te pawh hianin, Woodland Construction te pawh hianin a dawr nasa a lo nia, a hnuah ka hre leh zel a, chu chu ka han sawi chhuak lawk a ni. Tin, a thupuia kan luh tak tak hmain kan nu hian hei hi zaninah min rawn chhawp chhuah sak a, hei hi collagen a nia, ani hi for life hnuaiah hian tunlai hian a awm ve a, an rawn kal chilh ve nasa lutuk a. Supplement tha deuh deuh. Supplement tha. Supplement tha deuh deuh US siam. Aw, US siam. Aw, ih hlauhawm loh. A hlauhawm loh. PDR, PDR listed ni pha. Damlo, hei na deuh deuh ten a rawn lei a, cancer te, hetiang chi zunthlum natna nei te. Tin, thuruk pawh ni lo a, mipat hmeichhiatna chak lo maw mipa khatiang te pawh khanin an damdawi for life ho hian an kawl a, an rawn lei a ni. Doctor hnen atang pawn i dawrtu kan nei a, chutiangin celebrity zingah pawh dawrtu kan nei, an hming sawi kher a ngai lo, kha kha chu a tha a ni, chu chu mihringah chak lohna a awm palh thei a, i khatianga harsatna i lo tawk a nih chuan kan nu phone number hi ka rawn dang a, Pi Dawngtei nia in lo be dawn nia, hei a hnuaiah hian number ka rawn dah e, for life in lo ei dawn e, kei pawh min ei tir a, hei vang hian chibai vek ule kan ti deuh reng mai ni, maw kan kan tha tho phah aw Bawihtei pawn a ei period hei period i taina thin tana ei chi ang te khan kawl vek ta. Tin hmai bawl nasa lutuk khatiang chi ang te pawh kha hmeichhia bikah aw eitur tha deuh kan nei a. Chuan ih BP sang, BP su nasa, stroke hlauhawm deuh deuh ang chi te khatiang ei chi te aw chi hrang hrang ih in duhna zawn ah tak khanin min lo zawt tawp dawn nia. Aw sumdawn hi thiam ve tawh riat a zei ve tlat aw kawpa pawh hian ei sela tunah hian hei sipai officer a ni dawn a ih reilo te ah hian sar a ni ang a an kheng khawng nasa dawn sia tah chuanin a ei ve ngei ngai ang. Umm, bul kan tan tawh ang. Ka chhungte hi ti hianin hei U Kawpa hi ka fate tan chuan U Jakopa a nia, an inkawm ngaih khawp mai a. Mahse, kan inkawmna hian an lo tel ve zel a rem lo a, exam tur te an nih vangin lehkha zir turin tunah chuan an lo kal darh tawh ang. Hei min laksak nghal daih teuh a, hei hi aw a hnawk mai mai. Umm, kan ti lang lawk a nih kha. Umm, tunah chuan inkawmna tak tak kan nei tawh ang. Ka sawi tawh ang khanin Jacob-a hi hei a hmel han en ula fai vang mai a tlangval smart lutuk mai a nia, khat la tlangval a ni. Khat la biak i hei a phone number duh te kha chuan a hukin min lo dil dawn nia, kan zuar nghal ni sela. Ka sawi tawh ang khanin Tun hnai UPSC exam hmachhawnah chuanin hei tun hnaiah chuan a langsar a ni ang chu. A hma khan kum engzat chinah khan nge awm tawh? Kum sanghnih leh 18 khanin tuna Captain Onesimus-a hi khatah khan tling a. A hma lampang kha chu ka hre chiah lo a. Chuan a hnu vang vangah khan kum 2024 ah khanin India ni kha ka RMC ka junior ania chuan HBC ah te pawh kan thu dun thin a tiang khanin kan pe chho a ani kha 2024 true exam hi vawi hnih awm ta one leh two na true ah khan a tling a chuan a dawt leh chiah chuan keimah hi ka ni leh hrih ani. Tuna i exam hi chu combined defence service kha a ni ta tawh a turu khawp mai a hetiang tlangval ah Tunlai khawvela Mizoram tana enge contribution tha lutuk mai rawn siam chhuak leh tu kan neih hi tin vanei kan inti a nih chu ka han sawi hawng lawk a nih chu chulai chu zawhna kan inzawt dawn a amaherawh chu tiang hei an la kawm ngai chiam lo a chutiangin a hran pahin kan nau a nia kan kawm ve a ni mai a ti hian midang tana malsawmna te hlawkpui tur thil te lo awm takin tiin Formal takin ka kawm lo ang che, zak suh ka ti a, hei an tawngkam te pawh an thiam lo a, an la zak zum ve deuh bawk a, an kum te la naupang a, mahni lawkah piang a, chuvangin nuam deuhin hlim deuhin kawm ka tum dawn a ni, kan inkawm rei lo ang, uluk deuhin in fate tan in lo ngaithla dawn nia, tin in fate tan kher lo nangmahni tan maw in u te tan pawh ni ang chu, tihian serthlum zaninah hian ih Malsawma photography nen serthlum kan ti ve dawn a ni. Hei hi paruk ka chhawp chhuak a, pathum ve ve hi chu kan eizawh hman a ngai. Kan lo tep chiap chiap mai thei a, chulai chu in lo hrethiam dawn nia. Chhuan lamah kan hmang ve dawn a ni. Tin hei inkawm ang kan tia tui lum a awm em tih nghal riat mai. Hei kan zam lo tur a ngai ang. Engpawh ni se kawpa hi a nu leh pa hming te sawi sela unau engzat nge an nih kha formal chiah lo deuhin kan zawt ve nge sawi thuak sela khalai kha. Ka pa hi Ngurpui lura a nia. Chuan A thi tawh bik a. Aw ka pa hi ni kum 2024 khan a boral a. Kan kheh pa nge. Aw chuan ka nu hi Lalhming lian i sai lo. Chuan nau pahnih ka nei a, Lalrinkimi. leh Ruatkimi. Tunah hian ka naute hi ka nau chiah Lalrinkimi hi UTC Bangalore ah khan BD zir ve dawn a. Chuan kan te ber hi Hotel Management IIHM Kolkata ah zir mek a ni. Khat la veng a incheng ta tawh. Aw, khat la veng a incheng. Tlangval ila nia tawh. Aw. Mah chu kan la ni lo deuh. Nula ho chuan an en uluk ve khawp ang. Amah hi chhe vak lo bawk. A lehkha zir a lehkha zir dan ka zawt dawn a. Tin, ka hriat chin kan kan hei In hran kan luah thlak tak in kan neih ve tak hnuah hian ih kan inhmu khat ve tawh a, a pi te a nu te nen pawh tah chuan eng nge zir pawh hi ka hria lo, ka hriat hnuhnun ber kha chuan RIMC ah hian a zir tih hi ka hria nih chu. RIMC hi Mizoram tan hian quota pakhat hi awmin ka hria a, ih chu chu engtin nge i luh dan RIMC ah khan engvangin nge engtin nge i luh theih dan te pawh kha han sawi phawt ila tiraw RIMC bik kha han sawi lawk ten. Tin, RIMC leh Sainik hi inhne hnai tak hei force lampang ti mai ang i kal dawn chuan thil tha deuh mai kha lo ni ta a danglamna kha min hrilh theih chuan. Aw RIMC kan tih chuanin Rashtriya Indian Military College tihna a nia. An din dawn an din tirh khan Prince of Wales kha tih lai khanin Prince Edward Pariatna, Prince Edward the Eighth kha khan a rawn din a, kum sangkhat zakua 22 ah khan. A tih lai, kha tih lai kha chuan Prince of Wales Royal Indian Military College an ti thin ta. Chuan Independence te khan chang chho a, khatah khan a hming khan thlak a, Rashtriya Indian Military College tih kha a ni ta. Awmzia chuan Military Preparatory School, NDA, National Defence Academy a lut theih turin Khambia tlang khanin min prepare a ni mai ta. Chuan pawl riat atang hian kan start a, pawl riat atang pawl 12 thleng a lai hawl ah chuan luh theih lo a, pawl riat atang hian kan tan ngei ngei ngai a. Chuan tah pawh Kum bit kum pawh kha bithliah thlap a awm lo. Kum bithliah kha a awm aw. Kum 13 leh chanve thleng khan a pek theih a class 7 zawh khan. Chuan kan luh chhoh dan hi ka cousin hi RIMC hian a lut ve thin a ni hi Major Lalremdik a tunah hianin Jat 17 Jat Regiment an awm mek a ani kha khatih lai khan RIMC a kum tam tak hnu khan ani kha Mizo hmasa leh ber RIMC lut thei leh hmasa ber kha ania a dawtah khan tikhan kan lut chho hlawm kha a ni ta a kan zir dana hi Pu Dangpia CLS A dintu principal first principal and first principal kha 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 RIMC hi tuition min pe thin a tuition kha tiang tuition kan Zotlang ami kha mi kha oh Zotlang ami tuition kan dia kha ti lai kha chuan coaching ani mai chu class 7 chho khanin kan kal thin a chuan chuan kan han pe chho kha Mizo kha kan lut chho char char ta kei pawh kha ka pek khan class 8 Kan zo tawh a ni. A vawi khatna ka tling lo, vawi hnihna ka tling lo, vawi thumna, vawi thumna chiah khan ka tling ta, vawi thum thleng kha chance kan nei ta. Chuan class eight kan zo a, class nine kan lut vel tan tihah khan notification a rawn chhuak leh sia ka tling tih kha. Tichuan class eight atang khan kan bei chho leh a, tiang chu ni mai RMC kan duh chhoh dan chu. A ni leh, hei fate lehkha thiam tak lo thlir an awm dawn. Bright tak, mahse kawng hre lo a awm ve theih ta a ni. RIMC te pawh kha an lo duh ve thei ta. Engtin nge khawilai nge RIMC chu khawilai ah nge bul an tan ang, ih khawi department hnuaiah nge an va inrawlh ang, an va dil ang tih laiah te test an va pek ang tih kha i sawi hawn leh theih lo chhun. RIMC hi coaching tun angah hian a awm ta. Pu Dampi khuan a la pe a, chuan mahni deuh khanin Wing Commander HL Risanga khanin a retire tawh ta, Academy rawn hawng thar a, Blue Sky Academy tih emaw ni, ka chiang chiah lo a kha. Tah chuanin RIMC te Sainik School te khatiang coaching kha pe tawh ta. Tah khan coaching engtin nge an kal dan tih te kha a zawh theih a. Chhan chu RIMC hi syllabus hi har ve khawp mai a, class eight level tur hi class ten vel thleng ang te hi maths te rawn chhuah chang te a awm thin a. Sang ve lutuk a ni. Chuan a bawh zui dan hi chu education department lamah tah khanin prospectus te exam hun ang te kha a zawh fiah theih thin a ni hetah. School Education Department Directorate ah Aw Directorate. Zawh fiah thei a ni kha lai kha chu maw i rawn tur pawh an awm ang kha lai chuan Physical Department velah pawh. An awm thin in ka hria maw? Pi Nui te ho khawih niin ka hria. An hre mai ang kha ka chu. Education department ah kal sela a kawng a awm thei ang. Tichuan a ni leh ka sawi ka zawh chak che chu he kum naupang te in enge Officer hna lian pui mai i thawk chho dawn ta nia sipai ah sipai i ni dawn tihna anih chu ber a la a hna kha enge in lo ti mai thei a tunah hian army officer a ni dawn a ni tichuan i tum reng a ni em chu a line ah kha a fuh chho vel vek ta a ti mai ang RMC te kal ta chu chu tunah hian hlawhtling i intih em tih lai kha i tum kha ni reng em i naupan lai atangin tih kha tin tum mumal nghet tak hi engtik atangin nge i neih tih lai kha A chhawng duat mai thei a. Kheh pah zel a ei pang aw. Ka naupan lai khan Rambo film te kan en thin ang a. Ka tiang vel atang khanin enge hei mipa mipa naupang kha chu silai te kan lawm a. Ka tiang atang khan officer army officer ralthuam keng chi hrim hrim a har nih kha kan chak chho a. Chuan class 3 4 chho khan tlem khan kan duh ka nih duh har a inthlak ve duh hlek a. Air Force lam Pilot ni kha ka chak thin a, fighter pilot ni kha. Tichuan RIMC tih te khan han lut chho a, Pawlsawm pakhat kan han thleng chho a, lehkha ka thiam vak ta lo ta anih chu. Air Force ah an lehkha thiam kha ngai sia, BTech an lak a ngai sia. Chuan 11 chho kha kan bathlah deuh hlek a, bathlah deuh hlek a ka lehkha zirna khan. Physics, Chemistry leh Mathematics a kan nei ta. Ka fail kim vek a ni. Oho. English leh Informatics a kan nei khatah pahnih chiang ka fail a. Tichuan class 11 te kha tihian ka bei nawn zuai a. Class 12 kan nia engtin tin nge mawni hian ka inti pass chho a. Khata tang kha chuan kan ka duh kha tlemin a inthlak ve deuh. Army lampang kha hawi tan ta. Tichuan Bawlsawm pahnih chuan NDA kan peih a. NDA ah pawh khanin Tinglo pualah khan kan tang leh ta kan batch ah khanin chuan khami zawh khan ka duh ka ni ka thil nih duh hi la inthlak thei lo a ni. Chuan chang chuan in hnual chang te kan nei ve a Pu Dampi a bulah tho khan kan let leh a khami hnu khan CDS try leh rawh u. CDS hi kan tling thei ang kha ti ta a, CDS kha ama hnuaiah khan reilo te kha coaching kha kan zuk kal ve zuai hman a, mahse khatih lah khan kan la thiam lo engtin nge zir dan tur tih velah kha chuan khami hnu atang khanin ti hian kan rawn tling chho a hnu deuh kan aw college kan zawh hnu deuh ang anih chu kum hnihna velah khan kan rawn tling chho ta anih chu. Umm e a ngaihnawm khawp mai kha a tirah kan movie en te pawh hi lo hmang tangkai lo hman tangkai theih viau dawn a lo nia Rambo film kha en thin a Rambo a nungchang ang atang khanin chakna lo nei turah chuanin a chak ang deuh a a kap thuai thuai lam chu ni dawn loh hmel a marawh chu khatiang ho khan an veng thung dawn a ni tih lai kha e khai sipai lal zia hi ka hria thawkhat lai khanin khat lak hianin an hotupa kha Christopher Rego kha kan inhmelhriat a photography lama tui mi deuh a nih vang khan an hotu ber kha a nia a inah hian chaw kan ei thin a sipai pa inah khan an lal e kan chaw ei te hi min veng a maw a buai thlak ei tui te hi har ka ti a kei Tiang vel chu ni. Chutiang khawp chuan a rawn hlawhtling chho ta a, tunah chuan nakinah reilote hian hna zawm ang a, a venin an veng dawn a ni. Chuan khalai tak kha kan sawi leh lawk ang a, tichuan i army officer a i lut chho ta a, eng reng kah nge in awm nghal dawn tih lai kha hre hre thiam lo khan awm thei a maw? Tunah hianin kan training phawt dawn ta, thla sawmli Aw thla sawm pakhat ang a nih chu. Chuan khami hnu khan Lieutenant rank in kan lut chho ang. Chu chu Commission Officer ah chuanin a hniam ber a, Lieutenant atang hian kan tan thin. A nih tak chu tikhan mahse sipai ah chuanin promotion kha chak sia in kum a la lo pang bawk nen nang nakinah chuanin a sawi theih miah lo a Brigadier Pu Jacob-a kan la ti dut dut mai thei ni. Tiang vel chu a future bright khawp mai a, i pa rawh ser hlum kha. Kan khun khan lutuk chuan maw keimahni hi kan khaw lo ang. Tuilum te pawh kha in theih ngil pawh la. Chuan i zawhna ho te te naupang tan te ka zawt ang a, i thalai tan te ka zawt lawk ang. Naupang tan bik kan zawt lawk ang. I khun khan deuhin ka ti dawn lo ka tih kha. Nu leh pa thui awi em? Umm, awi chu ka ti ang. Awi loh chang chu chu awm ve tho. Mahse tam zawkah chuan ka awi tlangpui. Aw, a nih leh hote thalai tan ka zawt leh ang. Hei tunlaiah chuan social media platform hi tam khawpah thil chi hrang hrang IG, Facebook te thil dang te pawh mang chu enge WhatsApp te hi chu aw kha tiang kha nia phone phone thil te pawh nih chu a tah chuan sorry Social media hi a khawih nasa em tih kha ka zawt duh a, phone te khawih thin em tih lai kha a lehkha zir laiin kan hlawkpui ka ring, chu lai chu ka zawt lawk ang, kan hlawkpui han ti ila. Aw, tun ang lai chuanin khawih lo tak tak hi har ve a, social media te Instagram ah te hei reels puia pang te an han en zeuh zeuh te kan nei ve tho ta, tah chuan lehkha zir dawn hi chuan ka phone hi ka hmang lo tawp ta, mahse Ka ka hman tum te hi chuan tian thian te reels te kan inthawn a tihian kan inpe ve tho a. A nih loh ah chuan tam zawk ah ka hman dana tangkai tura ka rin chu ih tia reels ah te hianin workout video te lehkha zir dan video te ah syllabus topic thenkhat an lo simplify tia Awlsam deuh an rawn explain ang te, khatiang video te kha awm ta a ni. Khatiang ka save a, collection angin ka siam a, tikhan ka lehkha zir zawh vel te khan tiang ka en leh a, revision atan te. Chutiang a nih loh chuan motivational atan te pawh khanin a then deuh chu hian a in save a. Chutiang a nih loh chuanin tan ve hi awl ve lutuk Instagram te social media bikah chuan maw. E khai, a fiah a fiah in ka hria. A ni leh RIMC in awm chhung kha mi class eight to 12 chho velah khanin i phone in kawl em? Phone hi RIMC awm lai khan kan kawl lo a ni. Mahse kan rawn haw chhung chuan kan rawn hmang ve tho a. Chhuah chang hian a changin kan kawl ve zeuh zeuh thin. Chuan senior hnu kha chuan tih dan dang kha awm ve deuh hlek. Senior hnu. Chuan hei entu tam tak hianin a sawi takah khanin IG ah te hian Jacob-a account te hi hriat an lo chak viau mai thei a, ka zawt dawn chuang lo a, account chu i nei ve ngei na tawrh. Nei e aw. Kha a sawi a, lehkha a zir lai chuan phone pawh a hmang ve tho a, a khawih lo bik a ni lo a mahse a thil hmuh leh hriata kha a zirlai puitu tan a hmang thung a ni. Chu chuan hlawhtlinna a pe a, tunah chuan A, zing dar ruk thleng pawn khawi tawh mahse la hna tha tak a nei tawh a, kha kha a pawimawh thin a. Tam tak chuan kan zirlai tlansanin maw ka i tin thil zawng zawng hi au chhuahpui kan tum ta nih chu hlawkna awm chuang si lo khan thenkhat chuan social media kha Hlawkpui nan an hmang ve thung ta a ni. Eizawn nana hmang te an awm ta a. Khatiang tan kha chuanin kan va sawisel phak kha an ni lo a. Marawh chu Kawpa te chuan a tawk chian an lo hmang thin a ni tih lai kha kan a rawn sawi chiangin ka hria a. Engtin nge ka zawh leng aw thalai tan bawk te tin Kohhran chungchang te pawh ka zawt duh a. KTP a inhmang em tunah hian? Aw, inhmang e. A nih leh i rawn haw chang te khan KTP a te pawn i inhmang ve tho awm sia. Tah chuan engtin nge i hun hman dan a kha KTP khanin full time in i va inhmang thei lo tih chu chiang sa ta a. Marawh chu i hmuh dan KTP i hmuh dan te pawh hi ka zawt duh che. Hei Kohhran lam thil kan luhpui lawk teh ang. Kohhran mi deuh an nih vangin. Aw, thalai tan chuan KTP tha em em a. Kan nun vawngtu te nia chuan nun dan mawi min zirtirna te, chet dan te tiang zawng zawng kan zir a. I Kima bikah chuanin ka lehkha zir lai kha chuanin a nawlpuiah chuan ka inkhawm a ni mai a. Chang pawn inkhawm loh chang te pawh ka nei ve tho. Chuan ka exam dawn tak tak hi chuanin ka inkhawm tam lo. Inkhawm mang lo ti zawk ang. Chhan chu hei lehkha zir tak tak lai chuan a flow ah kan awm a ni. Tian kan zir a Kan chhungte min biak te pawh kha chhan loh chang te kan nei a, tiang khanin thian thian kawm loh kan tum luat avang te pawh khan a ni ang chu. Khatiang kha chuanin exam dawn lai tak hi chuanin ka inkhawm tam lo a. Chuan a hnu hi chuan hei tun hnaiah te chuan kan zo zo tawh ta a, tiang ah chuan inkhawm te hi kan tum hram hram a, tam zawkah chuan ka inkhawm ve. Min chhang thiam khawp alawm tawh. KTP te pawh kha a thil tha lo kha a ni lo a, Kohhrana inhman hi thil tha vek a ni a. A ni. Tah han ko zawt ve zuai ang che. In hun lai heti mai ila. KTP engtin nge i inhman dan tih vel kha min lo hrilh ve. Kei chu maw hei min bar tu vak kha awm hek lo. Full time kha ni mai KTP ah hrim hrim chuan. Amaherawh chu nupui fanau ka neih tak hnuah hian ka nupui neih tirh lai vel hi chuan zirtir ngai hi ka la tam khawp a, ka nun hi ho lutuk. Keimah pawh ka inchian a, min chiantu tam tak an awm bawk ang a. Mahse kan fate an rawn lian chiah tih hian harh tharna ka chang a nih chu. Harh tharna han ti la. Hmanlaiah i ka rilru a awm thin. Pa ka nih hunah chuan pa, nu leh pa kha an lo awm lo hma ve sia, mahnia han tal chho char char kan nih ve vang khanin zirhtu nei lo a khatia hun han hmang kan nih vang khanin pa ka nih hunah chuanin Ka pa aw em em hi ka pe ang ka ti a, mahse rei tak chu ka pe lo. Amaherawh chu harh tharna ka chang a, tunah chuan Kohhranah pawh hian a tawk chiah va inhman ka tum. Hrethiam em? I a bak chu ka thian sar kal zawng zawng hi chhungkua bikah khan sawi kai lawk a nih chu. Ka thian sar kal zawng zawng hi ka ti zim vek, ka sawr zim vek. A nih loh chuan ka sar kal a zau sia. Entirnan rimawi lamah ka lo inhmang ve sia, ka zai a, music ka lo play a, chu chumi atanga thian ringawt an lo ta i inchhung ka lo sawi lawk a nih chu ka hahchawlh nan. I thian tam tak kan lo kawm ve sia, infiamna lamah ni se table tennis te ah kan sawi fiam thu fo, boxing thlengin kan khel a, gym te kan kal a, circle kha zau sia, chaw eikhawm neuh neuh, picnic neuh neuh a lo tam sia. Khang zawng zawnga ka tel vek chuan chhungkua kha Ka ngaihsak hman dawn lo. Chuvangin tunah chuan inkhawm zanah ka hman chuan ka inkhawm a, thla te kan lak loh chuan ti mai ang. Inkhawm zawng zawng pawh hi ka thei lo, ka thei miah lo a. Tah chuan a bak hi chu kan inah hian lo kal sela zanah chhuah ka nei ngai lo. A hranpa hei program thil pawimawh fe chhungkaw thil te nih loh chuan ka chhuak mang lo. Khawhar in kal. Te hei inkhawm te kha chu tih tur a nia maw? A bak hi chu inkhawm banah te pawh hian lo i rawh i hei pa kan nih chuan nu kan nih chuan inkhawm banah hian haw vang vang tur ka ti. Ka hrilh nasa kan thian dang te pawh hi maw haw mai tur tih tur zawng reng i hmun danga tih tur zawng reng pa kan nih hian kan fate nen kan inkawm ngaih hman lo. Chuvang inah hian awm tam ila an thuruk te ah thuruk kher lo pawh Min kawm ve ngam sela, thil sawi ve ngam sela, chulai chu ka duh a ni. Kha i KTP i sawi ang deuh khan i KTP kha i sawi a kha, i inhmang ve tho mahse lehkha zirna hun tam zawk kha i pe zawk ta a ni. Tunah chuan kum naupang te in a ni kha kan kan sawi vek tawh a. Tunah hian i duh tawkin KTP inhmang leh thei tawh zawk ta a nih chu. Ka tih hun lai khan lehkha kha zir peih miah lo la, i nun khawnawmna tur kha a bo vek. Ka sawi thiam lo chulai chu. Chuvangin KTP a tawk chiah i lo inhmang te, lehkha zir nana hun tam zawk i lo hmang te kha tunah hian i van neih pui ta a ni. Kohhran a inhman kha a tha lo i kan ti lo a, mahse balance kha thiam a ngai a nih chu. Tawk keuh teuh viau lo maw chulai chhanna chu. Eh, tha khawp mai. Tichuan enge ka zawt de Min kawm lem daih tawh. Boxing i zir lai khan Boxing a boxing sawi tawh lo ang. I thil dang daih. Hei infiamna in a engei tui. Nichin khan chawi hma khan kan gym leh lawk te kha i ti ka hria. Gym in kal thin tih a mi. RMC kan luh lai khanin Pakhat chiah la khel ni lo pathum tal zawng lai. Sports hi chu kan khel loh vek a ni. Football te, basketball te, hockey. Chuan swimming te kha kan ti vek ta, athletics pawha kan tlan ve thin a. Mahse tikhan boxing pawh chu ka khel tho a, kan han chhuak chho a, class 12 kan zo a, inkhelhna hun kha ka nei tho na chu rilru kha a peng lutuk tawh lo a ni inkhelh lampangah khan. Kan kan luh lai te kha chuan inter school te kha kan khel te khan school te kha kan represent ve thin kha nia. Chuan tun hnuah hi chuanin ka tlan a. Chuan gym hi ka kal ve zeuh zeuh a, taksa tih chak nan te strengthen nan te khan. A bakah hi chuanin basketball te hi thian ten min sawm a, khelh zeuh hi chu ka nei. Chuan futsal te pawh hi a thiam chu ka ni lo a, tikhan min rawn sawm a kan khel ve a. Enjoyment angah a kal tawh ta a ni tun angah chuan. Chutiang a han tih em em kha chu ka nei tawh lo. Tui neih kha a ngailawm tawh a, mihring tui neih loh chu nunkhua har tui zawng te kha nei ve la. A nih leh ti hian engtik ang inzawm dawn in hna hi khawi hmunah nge? I tunah hian joining letter hi rawn la lut lo a, kan course hi. April atanga intan tur a ni. Training. Training aw. Chu chu Officers Training Academy, Chennai an tia. Chennai ah khuanin thlasawm pakhat chhungin kan zuk training dawn a. Tiang chu a ni hrih mai aw. Chumi zawh chuan in post khan siam leh chauh ang a tawh. Aw i awmziah chuan final khami kan final semester ah khan kan duh kha kan thlang thei ta a ni choice of arms an tia. Tah te khanin eng infantry kan duh nge laipui kap chi nge a tank tank a chuang chi helicopter khalh nge tiang te kha a thlan leh theih ta. Khata kan thlan a zir a kan regiment te awm nana khanin kan unit awm nana te khanin tiang khanin an post kual thin. Thil dang daih chu tuna i tlin i tlin thar thu ah hian i hlawhtlin lai chhar thu ah hian thiante leh chhungte atang khan ka lo hre mai lo a mahse rang deuh khan kan chief minister Pu Lalduhawma hian i Ama account ah khan lawmpuina che kha lo ziak a, chu chu ka hriatna a ni ta a nih chu. A ropui khawp mai a, Chief Minister te pawhin an lawmpui em em a ni ta. I kan sawi leh anga, kan zawt leh che anga Defence Service tuna in exam UPSC hnuaiah khan engzat nge attend tih laia kha engzat nge rawn exam rawn bei? I Combined Defence Service bikah hi chuanin kum khatah hian vawi hnin nei thin ta. Ka tlin tuna ka tlin ai written ah khan mi applicant kha chu apply zat kha chu ka hre chiang chiah lo a. Mahse written rawn thu kha chu sangriat leh tih sangriat leh thum leh tih India ram tawp. Aw. Chuan khami hnu khan stage 2 interview interview kha A chan ve ai tam han tla hawk a ni. Interview kha chuan mi 473 chiah kha kan tling ta chu sangriat leh tih atang khan. Chuan zali leh tih atang pawh chuan medical a fit lo kha. Engemaw ni zat khan awm leh ta. Tunah chuan chu merit list te a rawn chhuak a, tah khan 473 chu official chuanin kan ni hrih a ni. E, a nih chuan mi sangriat bawr vel atanga mi zali thlan chhuah ti mai ang i thlit fim chung zingah chuan i tel a, a nih leh a mark kha i enge an count ve tho awm sia tah chuanin engzat na nge i nih tih kha hriat theih exam pe zingah chuan. Tah khanin ranking hi All India rank ranking zawk a nih chu. All India rank kan ti thin ta han 205 na ka rawn ni pha ve hlauh he tunah khan. UPSC hnuaiah chuan i combine Defence Service a Defence Service exam ah khanin 200 leh pangana pangana e ropui hle mai. Keini inkawm tur hi inbuatsaih lawk na hran pah em em pawh awm si lo a, hei zawhna te ka ziak bawk si lo a, ka rilru awm awm ka zawt ve tawp a ni a, serthlum ei pahin ti hian ka sawi tawh ang khan kan khun khan lo kan tih kha a ni leh maw zawhna ka zawh duh che chu. In exam kha chu written leh thil dang kha chu lo dah tha phawt ila, interview hi a hau tak hmel ka ti a, interview lai takah hian tah chuan enge i interview point ah tak khan enge nangmah khanin chakna pe tu che nia i hriat? Mihringah khan confidence a ngai dawn sia. Interview hi nia, kan interview ni ka chhung a nia. Hei lawk aw kan kheh leh daih a thur tlat. Nia, tiang an kheh ve pang e. Kan interview hi ni nga chhung a nia. Interview hian knowledge base ringawt hi min zawt lo a. Personality assessment officer ni turin kan tling em? Kan psychology ah te kan tling em? Indopui eng nge mawni troops te khatah han lo lead ngai ta se tlan chhan ang em tiang vel zawng zawng kha min assess na min test na a ni ta. Khatah khanin Hmasa berah chuanin tawngtaina Pathian Pathian tilo chuan engmah ka thleng thei lo a tun thleng pawh hian ka interview chhung pawh khan tawngtaina hi ka dawng char char a. Ka pi hianin phone call te hian min rawn tawngtai sak a. Tikhan zingkarah hian kan reporting hi a ni thin a. Chuan ka lo mut ka mu hma kan interview dawn vel hian zingkarah hian voice note hian a rawn thawn a. Chuan Tawngtaina khan khan voice note kha rawn thawn tawp a tichuan zingkar hian ka ngaithla a ka han A va ropui ve aw. Min enge min ti chak min ti confident kha min pe ve. A bakah chuan khatah hanin mahni a tih ngai kha lo awm ve tho ta a ni. Tawngtai ni ringawt kha chuan ina thil kha ti thei lo ta action chetna kha awm ve ngai ta practice ka ti ang. Kan interview na tur te kha tikhan. A zam awm dawn sia ka tih lo nih chu maw. Kan in a naupang nen. Practice ve nasa. Khan tiang vel chu a ni mai. A ropui hle mai. Tihian a ni leh hna inzawm anga inbo vang vang anga chawlh te chu innei anga i rawn haw ve leh thin anga thuhran daih chu i rilruah hian i lo ngaihtuah i lo suangtuah ve thin em ka hre lo a. Mizoram tan hian eng thil tha nge tih duh eng nge tih chak lai hi ready viau lo mai thei a mahse i chhang thei turah ka ngai. Tun angah tak chuanin Mizoram tan hian hmasawnna tur hi kan la nei teuh a ni. A bikin lehkha zirna hi han sawi phawt ila. Lehkha zirna ah hianin state dangte nena kan han exam chiah hianin kan la phak loh zia hi lang thin a. Tah hianin tlema enge lehkha zir mawt deuh school in inter school te hi chu tian board ah te chuan an inrel ta. Khami ni ringawt lova enge te ka sawi ang a in lehkha zir lama kal deuh a nih chu competition ang zawngin khatiang a luh theih te kha ka luh thei se tiang te khan exposure zau zawk nei thei tur awm chuan a bakah chuanin sawi tur kha chu tam kha ta kha chuan education kha first a hmasa ber chu ni mai rawh se. Tha hle mai. Chhungtin ten kan lo ngaihthlak a, chhungtin han nia, chhung tam takin kan lo ngaihthlak ka ring a. Intu leh fate pawh kha i lo thutpui mek mai thei a ti hian a chanchin atang hianin thil hrih tur tam tak pawh i lo nei mai thei a. I a hlawkthlak ka ti a. Lehkha zir hi a far ah chuan tuipui tlur mai tur ni kan zir theih lai chuan zir thei lo tam tak an awm a. A zir thei nu leh pa hnuaia zir thei hi chuan zir mawlh mawlh mai se tih hi kei pawh ka duh dan a nia. Chu chu ka sawi tam ber pawh a nia. Tam tak hi chu i harsatna avanga lehkha zir thei lo te pawh awm theih ta a ni. Mahse khatiang ni lem lo sponsor te pawh tun ang laiah chuanin mi tam takin an inphal mai thei a ka hre lo a, i dil theih tur tam tak te pawh an awm mai thei a. A eng pawh ni se a first ah chuan lehkha zir pawp mai tur a ni. Talent kan nei si lo nih chuan hrethiam em? Tam tak hi chuan talent an nei a, then chuan sumdawng a, An hlawkpui lutuk. Thiam thil dang te an nei a, sport te an thei a, kha kha eizawn nan te an hmang thei ta a ni. Ni si lo, talent pawh nei si lo. Phone khawih reng ringawt. Maw? Mi rel nan te, mi sawichhiat nan te a hmang ringawt. Khatiang ni lo khan lehkha tha deuh a kan zir chuan In awm nan pawh hi tha em em a ni. Hna hmu lo mahse fate lo zirtir maw thenawm khawveng naupang te lo huikhawm nan pawh hian lehkha thiam hrim hrim hi a tha a ni tih hi a kei a thiam ve lo kan nih vang hian ih a tha ka ti lutuk a kan sawi chhuak ve tih chu. Tichuan ho te te kan inzawt ang tlem kan nawi tan ang. Umm a ram kal chak kan zawt mai mai teh khawi ram nge kal chak? Southeast Asia ah chuan Vietnam ka kal chak a. Maw? Vietnam. Vietnam. I kal tawh em? Kal tawh e. Ai, kal chak khawp mai Vietnam hi. Chuan European countries, European lampang ai chuan Norway. Norway ka kal chak. I kal chakna chu a nuam vel a nih chu. A tha hle mai. Nakinah lo la kal ve la, kan zin zauh zauh a hei. Tunah pawh Thailand ah dam teh awm chuan tun thla February ni 23 atanga ni 28 hian kal leh kan tum a, kei hi ka kal ve a ngaih chang hi a awm a, chhan chu video te siam te ngai thin a, min sawm ve thin a, khami kar kha innei thlalak ka neih hlauh erawh chuan ka kal dawn lo a, a nih loh chuan ka kal ang a, a nih loh chumi lo pawh thla leh lam March ni 28 atanga April ni kua hian in ka hria Holy Land ah ram thianghlim Israel ah maw. A duh tan chuan Grace Tours and Travels ah khan zin theih a la nia. In lo in lo contact dawn e hei number te ka dah lan sak zel a tiin a tha. A mamawh tan a mamawh te kal duh tan hun a la inhawng e. Nang pawh i hman hlauh chu ni rawn kal ve hlauh ang a melh ang tura. Chuan a tawp lam kan hnaih dawn ang a. Ei leh inah te enge tui i tih a, enge i nuam tih zawng te hi mi han hrilh ve hrim hrim teh. Sport kha chu kan sawi tawh a ni chin khan i thil tih ang lo vel kha. Ei leh inah te enge tui tih serthlum tui tui tih em? Ei leh inah hi chuan alu. Alu maw? Kan lo hmeh bang si lo. Alu, sa awm hi chuanin alu hi chu ngai lo ta. Mahse a nawlpui kar tawhna han hmeh atan hi chuanin alu hi. Lo ei theih khawp mai. A va tha ve, kei chu alu hi ka ngaina lutuk lo maw, tui chu ka ti ve tho a. A nih leh ho te. Ah, tiang hi ka zawt vak ngai lo, ka thiam ve vak lo a tiang hi. Hei, an inkawm a an tih thin dan deuhin, thalai deuhin hmeichhe duh zawng han ti ve zauh teng. Kan hak luk. Hmeichhe duh zawngah chuan mipa te kan lo nia. Min support tu tur. Kan profession hi a chang chuan awm loh chang te awm thin ta kha tianga mi chak rilru lama chak a nih chu. Chuan kan chhungte min lo duatpui tu tur te chuan inchhung sek rek zawng zawng kan awm loh chuang a hei lo khawih ngam khawih thiam ni lam dang an khawih thiam vek dawn ta a ni. Mahni lo khawih ngam te mahnia hei enge thil lo ti ve ngam keimahni ang chiah thil mipa tam zawk chu pa kan nih chuanin pa hianin inchhung lampang hi chu insak te khatiang han ti thin ta khatianga in equal a nih chu keimah chuan in equal deuh tur ang kha a ni mai. A tha lawm tawh chu puitling puitling deuh rilru hmel tha deuh tih ringawt khan in ni lo a tawh pasal te thlawp zo deuh te kha ngai ve ta kan nu ang deuh hi tihna a nih chu. A ni mai thei ni. Ti hian duh leh kan zai dun leng a i khu lamah kan insawn thlang a helai hian kan chaw ei kham kha kha inrem nawk nawk a hei choka kan inkawm a common lo ve khawp mai a choka inkawm hi serthlum te nen kan han ti a a last na tak tak enge a huat zawng ber nun thil hrim hrim ah hian a duh loh thil Jacob hi kan zawt ve reng reng teh. Huat zawng. I i hei thil i huat zawng tih ah hei mihring huat zawng lampang pawh ni lovin mi thil mi hei entirna kan peng a thenkhat chuan mi rinawm lo deuh te kha an duh lo thei ta a ni. Khatiang ang chiah khan enge vei veng veng te kha lo nei ve thei maw? Huat zawng tih ah chuan thil tih tur awm a 100% pe lo. A tawp thleng a hei ti zo lo ang hei ka ti thei vak lo kei chuan a pawimawh hle mai chu chu ti ve laklawh tawh si ti ning nel aw a lai hawl a bang a lai hawl a chawl ang kha kan sawi tawh kha pa tawngkam thiam a ni lo a ka tan pawh hei boruak khan siam ka tum a ka siam kang hlei thei lutuk lo mahse a nuam ka ti Kan awmna hmun hi la zir lo ve deuh bawk a ni. Choka kan lo ti kher a, khulai hun lo ti zawk ila tha tur nia. Nichin khanin kan laklawh lutuk a, an han ti chho tur kha. Engpawh ni sela, Kawpa hi Mizoram tan pa tha tak lo ni chho sela ti hian a eizawnna tur te, a hna thar turah te rinawm takin lo thawk sela. Tunah hian a chhuan awm tawh a, a aia chhuan awm zawk nakinah phei chuan ka sawi tawh kha. Mizoram tan hian tih theih tam tak an la nei anga kan hmachhuan tur an la ni. Chuvangin rinawm takin lo awm sela tih kha duhsakna kan hlan ve duh a. Tihian kan pahnih bik chuan he inkawmna hi chu ka duh tawk dawn mai rat rawh. Thil han sawi chiam tur pawh kha ka hre tawh bik lo a, sawi leh sawi hnu engmah point out ka nei si lo a i. Duh duh inzawh ringawt kha chuanin a pawi chin te kha thleng te ka hlau deuh hlek a. Bial nui nem tih mai mai kha ka peih vak lo maw a ho tlat. Kan duh tawk dawn ang tihian kan inkawmna a zo dawn ta a, kan chhungkua hei ka chhungte tho an nia, kan naute tho an nia. Zaninah chawhlui kan kil ho a. Puar takin chaw kan ei thei te hi kan lawm em em a ni. Duhsakna ka hlana kal zelna turah Pathianin awmpui rawh se tiin a tawp ka han khar ange. Kan bye bye ang che aw.